kan leng vele ka ti thang lok mai nia ki kan buang khian ki hi kan in ani ta in bul hnai mai a heti huan rem chang em le fel fai si ei tur eng emaw thal lai te le fur lai te pon thei te chawp me te eng emaw hanin to del na tha ve em a hei hei hi chu tlem kan on ti lang a hei hi hei ban hla kung ani a kung khat kung hnih kung li vel a awm ve a tichuan hei kawh te bel te thing fanghma te phanghu te hei la khuih thei hi tunah kung zali zanga vel kan nei ve a awm ve nual tawh a hei dah thei te hmul in bul mai ka ti kha nuam ve em ani hei hian nun te hi ti hlim ve a ni sak khawm mai hei bo in hi kan kal ni hi hei hetah kawl hai te lampang perah khuan awm ve duh nia zawng tah kung te nuam ve em ani heng te hi nuna ti hlim ve a en zawk ani e.